RemPham'Ly YouTube channel thir tu te chibei levek u. The Golden Boy, episode 37 to 39 kan thir ho lenga. Episode masalama, ferry tarwa manna angin, suna chu arukin anru man lu tira. Ma se inveng le lau thong re re nga o mangai zui. Kazim chuan ring hlelin, seran chu a u omna zotin arek beta. Athat mayang ti hlawin. Suna chuan apa chu a hnung lama tangin aron chutlu. Ferry chu ron lut ve ngalin. Rahman na siamin kazima chuan engemo in atlak emo in ti in boy na lian zo ka thleng lau lau. Chu thilawang chuan suna chu in ngei to in anaw har san na thlen tu ni ai chuan engkim hwa min apa ina alet le. Ferry chuan apu bula suna chanchin chu thiam taka shil fe in pasal nei lo nan kazima dil sak tur chuan angena. Seran bula apu in fanei tura adu to thu shil zain seran chuan a u an pui theidon ani phot chuan korhan tu tur nei chu a she to lau. Ferry te nupa chu restaurant a lutin pelin le mi padang in kom chu an va mu. Ferry chu ngai thalawin ava pan pheya. Pelenin ferry ta a mu chu anui top chiang hle. A kol po a chan saksi lawa. Ferry ta thindim chu a hlau hle a. A unaw pa burak chuan lau bevatin. Ferry bula chuan kabial nu kalawin mesha tira kanaw panlai chanen kanlawin kom kho mani hi ati. Pelin chuan ferry chu in bedun lokila ti in ferry chuan chula tilaw. Thildang soilem lau chuan akal son le ngal. Seran bula kal to ang ti in seran chuan pizza ayang iti kha ke e chak to nen ati a thau du tlat lawa. Ferry chuan waiter bula pek sak tur chuan ti in an suak zui. Peleni chu in soifia na hun a pesi lawa. Ferry ta chu alung oi lo hlen mayang ti hlawin a phi cheng to ngeyang. Halis chu kazimate na ifakat nen vakalin pi hataki awa mu chu a hmela po a sha thaya. Kazim chuan kani coffee siam khum tu hi chu anom lawang alauti. Halis chuan kan thu puya lutila ifanu suna in antep lama a ming chiat na to chungchang a ma khan minon shil to a omzel dan tura hian keini pon mo phuna kan nei ve ani atia. Kazim chuan arin lau taka suna chungchang a soidei chu makati. Anlo len chan chu in chungchang ni tura chuan alo ngaya. Halis chuan kahne na ron cheng ri se kalau en kolange kamau nu ifakat hian mi pui thling taka alo cheranga. Istanbul nundan khosak phung engkim sha se mani ke ding turin atul chuan private in zirti tu po kan roi mayang atia. Ifakat chu lo chong ve in suna hi nula fel tak ani sa a ma se han ke shwai ve deuh chu angai ani mani in rin tong na anei huna chuan pasal thazok a mu a beisei omzok ani ati. Kazima lung oi na lam chu ni ne in afanu te pani korhan chung ko lian dak ina an omani chuan atan po hlok na ombel nge yaringa. Pu hali sa thu soi chu alo lem ngal duak mai ni. Suna chuan an thu chu lo she ve vekin voi le khata a har satna sut kya na ni ngal chu a hlim tak zet. An ho lam chuan hali chuan angai to na akom mel mela. Zan hian kan nat na chu thup bawin kan mi thlak lel em te tel lawa nundan kan zirangaya. Tunang kuma chuan engkim tai to in mani ngai to na kombak ti theya to law. Eng ang mi po ni ila minun tlang tak in thup ngai na nun nei law hi itumang u. In chirin omzia nei to law. Kan thup ngai thil te chuan eng tiknia emo minon ching le don. Hadam ni tak tak awm the chuang law. Ti in athu soi chu do kan gil tu a chung te chuan ngun takin an lo ngai thlak saka. Ferry chuan pelin kol chu chang du lawin akha to kinaron kol renga. Halis chuan seran bula a u wanga lungai to lo tura ti in. Tele ifakat kuta I u chu om to dona in u naw pon inin mureng thei to ang ati. Seran chuan thinlung takalom thu shilin asuman chu a hmela changin sunaron om tur chu alom ve vak lau ti chu shat. Fuad nen anin vuan lai a muto baka
Asiat lawin an lo leng hau to bok nen. Suna chu athik lea. Seran chu thuthenga mutumin. Iriru na omsia kuma imudu karinga ati. Ferit chuan. A u laka athil tia chuan lom thu shil tur chuan ti in. Apu du dan anga tu an pek angai thu chu ashil le. Seran chuan soi chadu lawin. Putak deuh tak chuan ka soi to kha inaya oma nang to chehi ka du ngai lawang. Tiang thu hi soi to lau zo kang karil ru nuam lau ati. Ferit chuan isoi chadu lau dana hian enge mozep inay ni lau mo. Kalaka hian thuruk dang inay le faw ni chuan kalung oi to mea lawang ati. An kong ka chu ron ri in. Thuthenga blanket chu khuma an han pha le ria. Fwa chu ron lutin. Suna chung chang kha kalau ngai to a kan chwa hau wanga har sat na tok ani em ka thiam lau anga shiat na tlat ka nei ania aron ti. Seran chuan chu tianga lau ka pa hi chuan pasal nei tir hi atum dan sa shim alom adu emo du lau emo ati. Asuman chuan ron polin Seran ni chuan local vero se coffee te kan in hau don nia alo tia. Chaukalama Pacifica chuan a chau thu soin dishle chuan lo chol hadam ro kalau siam to mayang ti in a chwa fel nu chuan Yusuf bula iman vele coffee in du nila tuidewin ka siam don senia I hadam song mayang ati. Yusuf po chuan anyal lem lau. Ferit te chu lawin kong khomin anin swaldan chung chang te chu an soi lea. Seran chuan kan pali hian rem changa cho ei chuak ve ila ka ti china ma se hun hi omlo lutuka ati. Pelin chuan ron kolin Ferit a chan chadewania tunlai chu anin kar hi a chalau lutuka azia lau khop mai ti in Ferit chu afiam tel zeu. Dishle chuan Yusuf chu ahnung zang me tirin tukina piguliani khan company lama tho tir che atum mel anti ti dana chang kha chuan kanu in suna ipui lai kha amuwa ifim khuranga enia me ina ila tho reng du chuan ati. Yusuf chuan ka kalkwal lain kong khara changina ron chuak thuta chanpui turin min nge na ka pui mai alom atia. Dishle chuan tu chu apoi mo berlo tung ko thila I enroll kha ahim lo ke chuan heta omreng tur che hian ka dua tu wangin ina lo chu thil danga enroll to su ati. Yusuf chu Seran te room lama chuan lon le in Seran le fa te nupa chu hlim takin a lawin kom khom. Fa te chu chuakin Seran chuan pon lama Yusuf a ding reng chu awamu. Pon lama chuan va chuak ngalin Yusuf chu chuk thlanghal tur ati in Yusuf chuan I pasal hian he in ka chua san the nan ma la char chara itel lawin ka chuak don lo ti hi lo shil thale ang che ati. Soidu anei apianga run lon chau je in Seran la hian alo hau shep chin boka. Lelam zonga ngai to chuan Yusuf a omdan hi anu za thlak letling zok. Seran hian tuna engma nei to lo ti hi engtika tak she thiam ve yang mo. Yusuf a kal nu chuan Seran chuan a phone chu phorin ama a Ferit nen geman khelaya anin choina an soidun lai kha Ferit chu amu. Kan game kha ala top lawania ipu wangin kan chhun zom don lo ti na ni lo. Ka chakani chuan university ka kal theina min pui don ti I soi to kha ati. Ferit chuan a tha e naktu ka kan chhun zom don nia ka chak don thawa chu wangin thu thlenga kan munge naktu ka ral huna chuan khuma kan mudun don thawa ti hamin Seran chuan tinge he thu hi kan buaina bera ilan tir tlat le ati. Ferit chuan a chan chu ka pu bula ka tiam to tlatalom I u apui ani chuan ke hian atu tur ka pe ka ngai don ka ti kha atia. Orhan chu chaukalama kalin Ferit chuan ei tur alo zonga. An pa fa chuan anu shiad lawa thilan ti ruk chin lai te chu soi chuakin ei tur an ordara. An pa fa chuan tu dang ma ngai big lawin tui ti takin an ei duna. Zinga Ferit chuan Seran chu kai thawin kan game khelna tura kan mamo po ka pek fel vek to ania ti in alo phu to le. Seran chuan amasa in kanu te kan va to ngai ania ati. Chuak ngalin Ferit chuan Seran kar zok chu ara chuaka. Seran chuan
lekha zir tura ka chua huna chuan khal min zir ti rangai do na nia ati Ferit chuan tumo kan fa lo piang tur chung chang mo isoi ti in an pahnih chuan anin hnial tok thin hle pi hataki chuan seran te nupa an lo kal do na I thindim na da cha in pa ngai takin omang che pu hali san engemo asiat bel ani chuan itan bo khala nia chadon lo in sum ve deuh thin ro ati kazim chuan zakmia lawin a u lo thuk ru ve la nia a pasal chu ron shwai lo se chhuata khan ka hnu kang min zana pakhat ma anei to lo ani so korhan maunu ani to a du ti theya ai ngai ni hi ati Ferit te chu ron thleng ve ngalin pi ber chuan seran bula ipa bula ngaidam vadi lang che ipa iti thindim wangin inu in ator pha vek hi alo tivat seran chuan apa chu vapanin anru maron kalzana dimna tel haulawa khuma are be lai kha angai to na chuan ron lang le in a mel mu chu a she in a hlau thar le hle a kazim chuan engwangin nge dot min shil I u omna shelo angi lo oma tinge ipa hi min bu mati seran chuan ngaidam chu dilin Ferit chuan khalam kha chu soito loila thil liam to ania a fel vek to hi alo ti kazim chu mengrum hle in Ferit omlo se chuan seran chu azin le hlak nge yang chaukalama anu fa chuan in kwa khom dialin suna boina chin fel ani ta chu antan chuan a thoven khak hle seran chuan chhuar hi tinge hetia oma ati anu chuan kavuak chhia ta ni kha akal na kha ka hong theilawa ka thindim na ka shithla ni kha fanu te po andang lam theya enge ka theilo bi ka ngati Ferit le kazim chu ti in Ferit chuan suna chunga irorel dan hi chu a khau ma lo mo ati kazim chuan nangni angkan ni lo ke chuan ka fanu te hi thu mai ni lawin zirtirna ka pechin seran nen inin nei don khan adu lawa ruma hnuk lutin kut ka chaka zan khwa kal nanin inin nei nia ka chwa tira ni kha khatiang khan ti lawila inu puya ni thei hau lawanga ti Ferit chuan tutianga iti chu ila chapau pui zo ka amak ka ti hle mei ke chuan thil za thlak taka ka ngai nie ku chui thlak thelom an pa ini na angin ma se an ni u naw hian ku twar em tura thil swal ti an nei lo idu dana tir theinan le an zan len na man I phal lo wanga ni ber chu ati kazim chuan sunanu na hian lawin rol su ka thil tia hian I ngei to na lo seng to su ti in Ferit chuan tu te chu kapu ne na inin kar thu ani to lom ti in lung oi lo tak chuan a thowa kazima chu ama aya she chiang le zwal sota in sha in seran te u naw nun lo chep thin zia tur chu a she thiam ta hle kazima chuan kanin hule wat don nia kamak pa tia a thla na po chu a chang lo an chwa hnu chuan Ferit chuan kazima thil soite chu ngei to in kaziman seran hian nang nei ai chuan thi po adu jok thu a soya sin ti a shil chuan molin seranin abyak mol po chu a she mei lawa engwanga suna chuan pasal nei chu she em nge ani ti chu zot seran chuan a chan chu apoi mo lo engtin pon hial ma se kapa chuan a nei tir don tho pa in a fanu ru a hne sak dan chu kan chung kwa chuan I mu vek to hi tunge kan mangai le du zong mi nei du lo bi kang ipu wangin ka u chu a him shi phot zo ka ni hi ati seran thu soya chang chuan Ferit chuan pasalata na ani nei chu adu thlan na tak tak ani lo zia chu she tharin anin nei tir kha chuan Ferit angai dan chuan ani thingtlang nula in chung kolar le hausa tak maunu ni chu alo chak hle tura angai kha ania alo she swal chiang hle an chuk pa chuan Ferit chuan engpo ni se kan game khel tur kha wa chun zom phot te angati seran chuan a phei khok a thei nil thu soin Ferit chuan a chak don lo wanga khel ngam lawa chuan a pu serani chuan ka chak don ti te chu ka chiang sa reng phei khok tel lo te chuan a khel thei hlei niam ati Ferit chuan kan lei mei don nia ti in an kal zui pelin chu a ina chuan lo chap ker kerin
Feritan ako lalak du si lau wang chuan amang ang to hle. A unaw pa burak chu ron kalin. Pelin chuan nangma wang vek ani hi. Mi padang ron shuai lo la chuan ferit hi a thinrim ho la wang ati. Burak chuan ing wangin ni a thinrim po chu I hlau em em a. Ani chu mi pasal ani to hi. Midang ne na a mu che kha thik na wang ani lo. In hau na satlia ani kha. Ferit ang mi hi chuan an du an nei thaya. Tu tiang chia chuan I din hun po hi. A hmangai wang che ni lovin. Midang ta ini a phal lawa. A hmeichhe ni. Tu ba ka lo. Hmangai tak tak che ni se engkim kalsani na nayang che. A hmangai tak anei lui awangin an tui thlar don lo. I har chua hun to ti in a unaw nu pelin chu. Ferit kalsan tu chuan ati. Dora seran chuan phei khok chu en kwalin. Kadu zong ka mulo ti deuh tlatin. Ferit chuan a chuan lama a ring ngal. Table tennis khelna chu lo omin. Ta hian khel mai anga tia. Seran chuan an rem ti lowang an display ni hi khelna tura ni lo iti za thlak thei lutuk ati. Ferit chuan ngatan ma ngai lovin azwar tu bula chuan khelin phal lo chuan ka lo lei mayang tuna hian kan khel nge nga ya ti na lei ringota. Seran nen chuan an khel ta. In choya khelan ni boka an chang dun hle. Ferit chu chak zokin tuna chuan pa ka ni don ta ti na hlim vet hle. Seran chuan diglo omanyang ka en chale don ati. An thil khel chu video in an covera. En let mialin Ferit chuan alo nui. In an ho nu thleng po chuan limpui hle in. Video chu fuata mu ve a. Seran chuan kan khel masak zok khan khel tangila chu ka chak zok nge yang alo lati. Ferit chuan ruma kan chho to donem ti in seran chuan angai lo hetia ti khom hi anwam ve lom ati deuh tlat. Ifakat chuan I u kha lo bezeu zeu la a room tur po kan pei fel chep to ania ati. Ifakat chuan orhan va mu in. No pang hau boy pui hi a ha thlak khop mei. Inu pui la hian keimin soi sel ba khi ti anei si lo ati. Orhan chuan gulian chungai vensu. Idu danin thili ti vek thawalom. Tinge suna hi ipui. Nakina kazim chuan pasala nei tirdon thausia ati. Ifakat chuan arwa man na chu tlang taka soin. A pasal tur chu du kan than sak thei mei thei. Isiat angin fuat te nupa hian engtika ma fan nei to don lo. Asuman thak tu kan hmu ni chuan tu thar kan neyang. Kazim hian a hlok na turani phot chuan a fanu chu min pe phal don ani ati. Orhan chuan ifakat ngai dan chu a thak ti hle in thil theya chuan angai lo. Tu ba ka amau nu asuman chu. Afa pa mangai tak le hunrei tak amau nu lo ni to ani boka. Anu patan chuan chu tiang ngai dan chu cha an ngai lo. Gulian ngai dan po chu ani renga. Ma se ifakat hi thunei ve tokin arwa man na chu ati hlotling lawang ti a soi thei lo. Seran chuan a phone chu en mialin. Ferit chuan avati buai chena. Seran chuan kalui tina ti in akal nul. Thuthenga chuan mutumin Ferit chuan tinge chuan lami siam renga. Kapu chuan ati tura ti to. Keini pon kan hlen ve ngai nia. Idue mo du lawe mo. Kanin zoya thu kanin tiam ve kha ati. Seran chuan engma kan tiam lo. Min tilui ve kan i kha. Tuna nau te ringot tinge buai pui. Kadu don chuang lo. Dule ka u chu kapabula omle mei ro se te chu ti. Ferit chuan athu soi chu mak te hle in. Ipa lo om thu kha isoi chiam sina. Ti chung khan Yusuf po tlan bau pui in huam thova. Ipa lo om na hi in phua chop nge kabula chau hian tiang hena om zok. Tiang khop khan Yusuf tlan bau pui in huama. Enge ani nen khan inin kara thleng to. He tiang taka min nei du lo dana hian ati. Seran chuan engtin nge chu tiang irin thei. Ingai danang kha engma om lo. Nang ma kha in en let zok ta che. Inun dan chin zong te ka siat lo iringa mi. Chu ti chung in nang hi ka nei du che iringa mi ati. Ferit chuan enge Yusuf nenin paltang to min shil ta che. Kha tianga pe he lo kha na ti. Seran chuan irin ang thil engma kan kara alat hing lo.
min ring lo ani chuan Yusuf chu naktu ka izot thayang chu ti in Ferit chuan naktu nga angai mi ti in Yusuf chu an room a lo chho tur chuan a khawngaih Seran chuan hetiang zo na izo ngai min siam hi ka zak hle mai ke chuan thudik ka soi kaula izo na za pui om lutuk chu zot mol ro ati Yusuf chu ron lutin Ferit chuan Seran nen hian inom dun to em alo tingal Yusuf chuan Ferit enkar chung chuan an dun to ti chu asoi Ponlama Sultan chuan an thu soi she chakin alo ding ngoi kura Yusuf athan na chuan Seran chu ti thinrim hle in ava beng ngal vin zetin chuak tur chuan ati a chua nu chuan Seran chuan engtin nge do da soingam in loin angvek ani hi ati Ferit chuan ring ho loin thudik isoi ni chuan tinge in soi fia kher chu itum tinge I thinrim em Yusuf kha diklo chu ni se a umlai ni pha ang chu tinge I chua tir ngal hildanga soi I hlawani kha ti in Seran chuan ben atuma Ferit chuan a kut chu lo dang Seran chuan nang hi ka za pui khop mai che I mel mu po hi ka du to lo ti in Ferit po chuan ke hian ka mu lo che po hi a tha ang ti na chuak zui Seran chu thu nokin a tap zoi zoya Ferit chuan abidin shuain chwadun puya chuan a som Yusuf chuan Seran message tu dongin in chunga lo chho tur chuan a ron shil Ferit chuan abidin bula Seran hian kanin huala changa ni hni nuwa Yusuf chu tlan bau puya lo tum renga Seran hian min nei du lo awangin apa kut po twara ke hi min lo nei lui tir mai lom alo hlim lo thin na te po kha a chung te angai wanga kai chuan ka lo ngaia abial pa chen wanga lom lo ni ati abidin chuan nga tinge hun kal to a chuan I thinrim thar le chiama tuna chuan inin karpo a tha chho to Seran laka hian iriru I pe hle to a kai chuan ka ngai ni ati Ferit chuan Seran hi hmeichhe dang ka hria thin ang mi ni ve lawa ka ngai to na alua hi ka ring ngai lo Yusuf a tha theilo awangin min nei du lawa anin kara thil poimo tak a thlen to wanga ni ati abidin chuan hun kal to chu liam to tun huna umzia nei to lo nang chu inau pante ta changin I du nei thei mi ni in ilo selian chawa chu tiang chia chuan tuna po I hmeichhe mangai thinlung I nei thei lo wangin I she thiam lo ani hi an ngak ri deula hunin langa lo mati Ferit chuan soipei to lovin reru ti thoveng turin khoya mo kal tur chuan ati Seran chuan thinrim to ti hria takin Yusuf bula chuan engwangin nge do ti soi nang hian ending huna nge min da ti hi ingei to thleng phalo ka ho hlua che ati Yusuf chuan ani kha ho jok ta che khatiang zo na kha I ma engtin nge min zo ngam ka huwa ta wangin ti khan ka chang ani kha ke hian I kut voi khat po kala chel lo lain tinge khatiang zo na kha a zo ngam che ka thinrim lutukin khatiang khan ka chang ta mai ani ati Seran chuan I thinrim ri ngota wang khan ka din mun ti chezong a chong kha angai mi kanuna chang hian kal boro har satna min siam turin heta to su ka du to lo che ka hol hlua che ti in akal zui anin belai chu ral khata changin sultani fanu dish le chuan alo en renga klapa Ferit te chu kalin a in rui to hle a meshian hmeichhe pakhat chuan ron bia in a thianu nen chuan a ron koma an thu ho lai chu tu emo chuan thla lo lak sakin pelin chu avathon pelin chuan a thon tu a thianu chu kol ngalin a omna chu zot Ferit te chu ti tangin a mesha thlui eida chuan Ferit bula New York ka iron lai khan kanin milviau do ne mokatia tuna I chung ti luina in nupui nei ngal de a ikum ngai to hi chuan nupui nei rualila ni cha lo kanin kara hian engemo chu a omalarem thawin ka hria ati Ferit chuan thilman thiam ma ti hle in a somna ero a chang lem lo eida chuan akal dona Ferit bengbula chwadun puya chuan a som zawa tutia in nei taka an ding dun lai tak chuan pelin chu ron thleng ve che in Ferit chu ron pan ngal eida te thian dun chu tu tenge an ni wazot ngal chiamin an ni la chuan an lo chang duai bik lo
in chang por ngalin pon lama chuan an chuak tlanga pelin chuan inin hnaya inin chai lai vel kha ka hmu vek alom pasal nei to chu in lo lem kwal ve ni lo ati anni chuan anupui ni si lo chuan engei lo buai ve ya kanin ko mei ni kha tilet ve zekin ferit chuan pelin chu ngai dam dil jok tur chuan ati anin haulai chu journalist pakhat chuan an thla lo la in abidin chuan awa zui ngal thlak chu petura ti in ti chuak lo tur chuan awa thema journalist chuan ferit kor hana thla la ru tu hian dar kar khat ngot ka ding char to ka hna thil ka thok mai ania apoi ka khoi hlei nem ti ve tlatin akal zui da ya pelin chuan thlak kha ti chuak lo turin in ti em ka chungten an mu chuan aza thlak don lu tukati ferit chuan tuna nangma in ngei tuamo nangma ni lomi in hauna turon chok chuak tu ati pelin chuan nupui neya idu na ishwai kwala ke hian ti thei nei lawin ke en liam thin che ka she thiam che in ka hmangai em che wangin idin mun po ka soi sel ngai lo ka pompui vek thin che ma se tuna hmeichhe dang ne nuam tol turin in lo chuak vela ka thin rim lo ringa mi I thiam lo vek zo ka ni hi ati abidi na tha po chu du lawin thin rim tak chuan akal sona ferit chuan a phone chu bi rengin internet a thala kan phau chwa chu a hlau hle an room alon chau chu tumin Yusuf chuan a ron mu pelin emoti in a ron aw ferit chuan kalla I hna va thokro lo ti in email ka hmu hian ka thin rim zia ka in sum zo lo ma hian chok boro ati Yusuf chuan I du chu ti ro hetianga min huat hian serani min nei zwal tir chak et zo ka ti ferit chuan banga chuan nem betin mido izep mani mangai po tlan bau pui ngam lo ini kha ti in Yusuf chu ngoi du big lovin anin chang tok dun hle ferit chu ru ma chuan lutin seran chuan a chhiar tur thil lo za sak ifakat le latifin an kau chea kalau soi fi hlim the sham che thil poya thleng lo ti lo ziakin ferit chuan a chhiar nui vurvura alem zia te chu en kwalin seran mulai chu a thlir vong abula chuan thu in amu hila jingma taka seran chu ron har akyanga ferit lo mu hi reng chu amu ngun tak chuan ferit amu tuilai chu a en renga ti har tumin akhu der vela ferit la chu mu tui hle in engma chu shelo bathroom kung khar chu khari chorin ferit chu ron har chiang hle seran chu khawngahin seran chuan lo ngak tu chuan ati ferit chuan abidin chu kolin an thla lo la ru tu journalist pa chu a ching fel theita em tir zot abidin chuan biak rem mei thei chi ani lo putlet nei lo chuan kan thu zom lo mel ati ferit chuan poisa put ani chuan adu za chu zot mei ro thala ka ti chwa lo na tur ani phot chuan pek mei lo chu du than tur ka nei lo kha thalak mangkhan engtin nge thuan pwa chop kwal don ka shebok si lo ching fel wat ro ati thalak na mun le hmeichhe dangan lo lang kher bok nen ferit tan chuan lungai na tham chu ni apula in aring to MMC zanraya khatiang muna a omlai a hmuani vei chuan a thung te lung ati oilo mei ba ka seran ngei dan tur chu atan chuan a poimo to hleang ti cheng hi ni ri se kar thar lama episode thar kan clear how le chau don nia chuti ma zong chu RemPham'Ly YouTube channel clear tu te mangcha le vek u